Awle hmasa berin zaninah hian Thlarau Thianghlimina a hriak thih group member te leh zanina a rawn tel vawikhatna te pawh midangin awm mai thei a, inzavaiin Pathian hmingin chibai ka buk cheu a, hetiang group a pawimawh tak mai a hming hi chu ka lo hre ve thin a, a tel pawh ka tel hma a. Thuchah sawina hun tha deuh mai min han siam sak khi ka lawm hle mai a. Amaherawh chu hei vawiin lampang zing leh zanah te hun kan nei avangin kan duh ang takin hun kan inserh hrang thei lo erawh chu pawi viau a, amaherawh chu kha zan lampang hun te thawl a, hetiang hun tha deuh mai ka han chang ve hrim hrim hi ka lawm hle mai a. Tin, Pathian khawngaihna avangin kei hi a Kohhran mal Pastor ka nih rual hian, Kohhran pawl awm lo ah hian rawngbawlna hi ka lo tel rei ve tawh a, Pathianin min hruai a, chungah te chuan thenrual tha te hi ka lo nei ve teuh mai a, zanina hetiang pawl ah Pathian pawl kan ti mai ange, Kohhran denomination huang pawh awm chuang lo a, Zoram mai pawh ni lo, Zoram pawna Pathian duhtu leh tuihal te zawng zawng En telna hmun a thuchah sawi na hun kan nei ve tur hi ka lawm a, van nei ka inti hle mai a. Amaherawh chu ka rilru a tawngtai ve a, enge ni ka sawi ang aw, eng thu nge ka sawi ang aw tih te ka ngaihtuah a. Rilru ah chuan sawi duh leh sawi chak tam tak a awm a. Amaherawh chu group member heta tel thin te mi chi hrang hrang dinhmun inang lo tak tak tisa leh thlarau lamah te pawh then chu kan ni thei ang. Chung mite mamawh tur erawh chu rilru chuan a dap a dap ve a, tawpah chuanin Pathianin min pek ni ngei a ngaiin Pathian thu chanchin tha Johana ziak bunga chang khat atang khan a han chhiar a, Pathian thu han puan chhuah ka duh a ni. Kha information hrang hrang kan ngaihthlak atang khan a thlamuan thlakin ka hria a. Pathian hnathawhpui tura tawngtaina chi hrang hrang leh kan theihna chi hrang hrang kan hlankhawm dan te khang te kha ropui ka ti khawp mai a, Pathianin hetiang ang hi chu a chen chil a ni tih kha chiang hle in ka hria a, chuvangin i zaninah hian inzavaiin Lal Isua Krista hmingin chibai kan buk nawn leh chu a ni. Awle! I dar sawm a hnai deuh tawh leh mai a, Pathian thu ka chhiar anga kan sawi deuh zar zar anga engtia rei nge ka sawi dawn ka hre lo mahra chu kei hi Pathian thu ka sawi tawh hi chuan a tir lam hi ka en a, tawp lam hi ka en tawh thin lo a, a lo rei deuh a nih pawhin in lo hrethiam tura kan ngai a in inhawng bawk a. Pathian thu chhiarin i lo ngaithla ang. Chanchin tha Johana ziak bunga chang khat atang khan, Chung thil hnuah chuan Juda te kut pakhat a awm a, Isua chu Jerusalem khuaah han kal a. Tin, Jerusalem-ah chuan Beram kawngkhar kiangah dil a awm a, chu chu Hebrai tawngin Bethesda an ti a, hulhliap hulhliap panga a nei nghe nghe a. Chungah chuan damlo te, mitdel te, kebai te, zeng te tam tak an mu hlawm a. Tin, chutah chuan kum 30 leh kum riatna mi tu emaw a awm a. Tin, Isua'n a mu chu a hmu a, chutiang chuan rei tak a awm tawh tih a hria a. Khalai tak te kha min lo chhinchhiah sak ul a. Isua'n a mu chu a hmuh a, chutiang chuan rei tak a awm tawh tih a hria a, a hnenah, Tihdam i duh em? a ti a. Tin, damlo chuan, Ka pu tuia phone a, phone in dil a mi dahtu ka nei lo va, ka kal chhungin midangin min pen thlak khalh thin, a ti a chhang a. Tin, Isua'n a hnenah, Tho lai awng phah la, la ke in kal tawh rawh, a ti a. Tin thawk leh khatan chu mi chu dam ta nghal a, a awng phah chu a la a, a kal ta a. Pathianin a thu kan chhiar kan zavai atan mal min sawmsak rawh se. I tawngtai ang u, Lalpa, zaninah hian ka lo inbuatsaih lawk leh ka ruahmanna pawh ni miah lo nangma thahnem ngaihna i mi chi hrang hrangte kal tlangin helaiah hian maicham Thianghlim min han hun sak ve leh hi ropui ka ti hle mai a, phu lo pawh ka ti ka inti a. Hetiang ang hun tha i thuchah puanna hun min siam sak leh vangin lawmthu ka hrilh a che. Zaninah hian thu ngaithlatu leh he group-a inkhawm tel zawng. zawng te hi mi in ang lo, dinhmun in ang lo tak tak kan harsatna pawh tisa leh thlarauah pawh in ang lo tak tak te kan ni. Amaherawhchu, zaninah hian nangmah a kan mamawh in ang tlang zawn zawk atangin kan hnenah thu sawi la. I aw te thara min hriat tirin zan ina he hun hmangtute hian a thlawna hun kan hman lova a thara i aw hria a, thlarau lam malsawmna a taka kan chan theuh theih nan thlarauin he group a tel zawng zawng hnenah hian rawn inpuang chhuak ang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Amen. Le helai Thua thupui atana zan ina kan rawn dah chhuah lai tak mai hi chu tihdam i duh em tih lai tak hmang hian thuchah han puan chhuah ka duh a. Kan group member te hi thenkhat chu taksa natna ina a buan mek te, a delh beh mek te, rilru lama harsatna tawk te, chutiang ang chu dinhmun inang lo tak tak te tin thenkhat chu Thlarau nun pawh mahni pawh induh khawp lo a, ruma kun tlawk tlawk te pawh kan awm thei awm e. Engpawh ni sela, he Pathian thunung hmang hian Pathianin min pawl ang a, he kan inkhawmna atang hian a aw te tharin min hriattir ngei ang tih kha ringin beisei tlat ila a tha awm e. Khawvel mihringte hian zawn kan nei a, duh kan nei vek mai a. Kan zawn chu thenkhat chuan kan hre lo va, thenkhat chuan kan hria a. A tam berin a kan zawn hi chu hlimna te, lawmna leh lungawina te, he kan rilru leh kan thlarau han hahchawlh ve na tur te ang te pawh hi kan zawng a, kan dap nasa em em a ni. Chutiang chuan mitin mai hi eng emaw rilṭamna kan ti dawn nge ni tui halna hian mi hi a luah vek mai a. Chumi kan zawn leh kan duh, kan mamawh nia kan hriat neih theihna tur atan chuan kan intlansiak huai mai a ti hian a hmuh theihna tur nia kan hriat chu thim a var pawh tlu lovin kan pen a ti khan kan tei vel nasa em em a ni. Lehkhabu pakhat hei Doctor Rema lehkhabu ziak ka chhiar a tah chuan enge i zawn tih kha a lehkhabu hming a ni a, hetah hian ka rilru ina a lo ngaihtuah mek laia thil pakhat rawn tarlan a rawn nei a. Chutah chuan hei Google kan hria a, kan hmang tangkai em em a, tangkai zawngah chuan Google hian Ni tin zawhna hi tluk leh ding awn thum leh a chanve vel hi a dawng ang a ni, tiin an chhut chhuak a. Tin, chumi chu kan han sem chhawn chuan second khat zelah zawhna singli hi a chhang thin a ni Google hian a ti a. Tiang khan Google ah khan kan duh leh kan information kan hriat duh te kan zawt a, ani khan a chhanna kha min rawn pe zar zar mai a. Chutiang chu second khatah ringawt pawh singli zel a zawhna kha a chhangin a buaipui a ni a. Chu chuan a entir chu mitin hian beisei leh zawn kan nei a, kan dap pa tiang khan kan tui hal rehna tur te, kan rilṭam tih rehna tur kawng te kan zawng a kan dap chhut nasa em em a ni. Augustine-a mithianghlim Saint Augustine tia an han vuah tak, Hei hi naupang fel leh lehkha thiam tak mai a ni a, amaherawh chu an tleirawl chho kha thian sual a kawp ti tawh mai ang. Chumi avang chuan nun kawng dik lo a zawh ta tlat mai tah chuan khawvel nawm chenna lamah an tlan a, khawvel tui halna ti reh turin chumi ti reh thei nia hriat apiang chu an dap a, an tlan tak tak mai a. Amaherawh chu a tlan nasat poh leh nun beidawnna in a nun a um zui a ni. Tichuan, chutia khawvela Pathian pawh ngaihsak lova ama duh zawng leh chak zawng uma a tlan a tlan lai chuan tum khat chu Italy khawpui Rome-ah kal a duh ta tlat mai a, a nu in a rem ti lo khawp mai a, nu Monica-i hi tawngtai mi a ni. Zaninah hei rawn sawi chhuah chhan ka nei a, kan tawngtaina hi Pathianin a chhang vek a ni, a hre vek a ni kan tih thin rual hian Monica-i testimony hian thil ropui tak min zirtirin ka hria a. A nu chuan a fapa chu chutiang khawpui nuam leh changkang lutuk nawmchenna khawpuia chhuk chuan a a chan hlen dawn, a nun kha a hloh ngei dawn a hriat avangin. Pathian a kar ta ngat ngat mai a. A kal theih loh nan accident te pawh tawk hial turin a tawngtai a, amaherawhchu Pathianin chu a dilna chu ti zawng chuan a chhang ta tlat lo mai a. A fapa chu accident tawka a chanchin an rawn thlen beisei ran a awm laiin a fapa chu him dam takin rui deuh bial bualin a rawn haw ta tlat mai a, tukah chuan a tum ang chuan Rom khawpui lamah a kal ta tho a ni. Amaherawhchu mak deuh maiin chu khawpuiah chuan a zuk kal atanga rei lo te a, Pathian rawngbawltu Ambrose-a nen an intawng a, ta tang chuan nun thar a zawn thin, a tuihal rehna nun thar kha a zuk chhar chhuak ta tlat mai a. Chumi a pian thar hnu chuan a nu hian ti hian a sawi a, Pathianin ka tawngtaina hi a chhang lo va, ka duhna min chhansak zawk a ni. Ka thinlungin a ka duhna ruk tak ka sawi thiam theih loh kha Pathian hian a lo hriat zawk avangin ka dil anga Rom khawpui a kal thei lo tura accident tawk lovin ka duhthusam, ka thinlung duhthusam zawka kha min pe a ni. Tiin a nu hian a sawi nghe nghe a ni. Tah chuan a nun an thlak danglam hnu chuan Pathian rawngbâwl turin a inpe a, Pathian pawn a hmang khawp mai a, lehkhabu ziak lamah te thusawi leh eng eng emaw a khan. Chuta a sawinaah chuan ti hian a sawi a, Mihringte hi ram hla tak takah te, tlangsang tak takah te, a ropuina te, tuipui fawn sang tak tak te, lui sei pui pui seizia te, Tuifinriat zauzia te arsi te kal kualna kawng te en turin an chhuak thin a. Anmahni leh anmahni an intheihnghilh a, hriat pawh an inhre chang lo a ti. Chumi a sawi tum chu mihring te hian zawn kan nei a, duh kan nei a. Chumi chu kan dap a, kan kual kan kual a, kan thinlung tuihalna leh chakna tireh tur chuan amaherawhchu mahni kha Second khat lek ka kan nun pawh tawp mai thei ni tih pawh inhre lo khawp tian mahni inhre chang lovin kan awm thin a ni a tihna a ni. Tah chuan a testimony a tawpah chuan ti hian thu mawi tak a rawn dah a, Aw Lalpa, i ta tur liau liau a i siam kan nih avangin nangmah a hahchawlhna hi kan hmuh hma chuan kan thlachau hian hahchawlhna a hmu ngai lovang tiin thu mawi tak a rawn dah a ni. Chutiang deuh bawk chuan hei philosopher, scientist ni bawk mi ropui tak mai French mi Blaise Pascal-a chuan thu pakhat mawi deuh mai awmze nei ril deuh mai a sawi a. Chu thusawiah chuan Pathianin mihring a siam hian amah Pathian chauhin a luah khat a luah khah tur hmun ruak pakhat te hi a siam a. Chu chu luahtu tur dik tak Pathianin a luah hma chu mihring nun hi a famkim ngai lova, hahchawl ngai lova, zawn duh neiin tiang khan a hun hi a hmang reng thin a ni tiin a sawi a ni. A dik viauin ka ring. Khang kha kan sawi kual deuh duh a, zan ina ka thupuia ka han inkhalh luhna tur atan chuan chung mihring tena kan zawn nasat ber Pawl leh kan buaipui nasat ber pawl nia ka hriat chu damna a ni a. Chumi damna kan duh dan taka pawh chu kan taksa damna hi ni tlangpui a. Rilru lama dam lohna kan tih harsatna te pawh doctor te chu kan pan ve mai bawk a. Amaherawh chu kan taksa damna kan vei leh kan buaipui ang tluk erawh hi chuan kan buaipui pha meuh lo ni te pawh hian a ngaihtuah theih a ni. Chutih laiin kan Pathian thuina a ngaih pawimawh ber kan thlarau nun rilṭamna leh hahchawlhna tur damna, kan thlarau nun damna tur erawh hi chu kan zawng nep khawp mai a, Kohhran leh mi tlawmngai tena a thlawn deuh thaw min buatsaih sak pawh hi kan pan tha duh mang lo a, min han khalh khawm pawh hian tlan chhuah san ṭal te hi kan tum a, tiang chuan kan thlarau damna tak tak zawk, Pathianin a ngaih pawimawh zawk a hi kan ngaihthah fo thin. Lali chuan hei hi ngaih pawimawh zia tiang hian a sawi a, i kutin a tih thluk che chuan i kut chu tan la paih daih mai rawh. Kut pahnih nei a, Gehenna kal ai chuan piangsual a vanram luh a tha zawk ka ti a. I mitin a tih tluk te chuan kher chhuak la paih mai rawh. Mit pahnih nei a hremhmun a kal ai chuan mit pakhat chauh nei a. A, vanram luh pawh tha zawk a ni, a ti a. Chumi awmzia chu Lal Isua'n he kan nunna a hlutzia kan Pathianin a ama zawmpuia a siam, amah atanga nunna a pek te kan nih avangin kan nutna a hlut zia a rawn tarlanna a ni. Tiang chuan mihringte hian damna kan duh a, kan zawng a, amaherawhchu kan buaipui tam ber erawh chu kan taksa damna hi a ni awm e. Entir nan ti hian ka ngaihtuahna mai phei chu nia, Aizawl khawpuiah hian hei building lian pui pui a lo awm ta a, heng office leh school te thih lovah chuan building lian ber ber te chu damdawi in te a lo ni a, Civil Hospital te, hetah Trinity te, Ebenezer te, Greenwood te, Larem te a kan sawi seng lovang. Mihring hi englai pawh hian han kal ila kan inpel sup sup mai in entir tur hi ti hian kan intlar pet put reng mai a ni a. Chutiang bawkin Aizawla khawlai lun ber chu Upper Bazar damdawi zawrhna len saw a nih ka ring a, damdawi kan zawng a kan lei a tiang khan kan inseng a damna tur atan kan theih tawpin kan bei a kan zawng thin a. Damdawi man lah chuan chhiar ang ang hi kan lei mai a, tumah hian damdawi man hi chu dawn enah pawh kan en lo a, bat pawh hi kan indil mang lo a, kan neih zawng zawng hi kan phawrh a. Chumi chuan a entir chu damna kan duh avang a ni. Chang phei chuan damdawi vang deuh te lo nia, dawr pali panga kan han zawng a kan hmuh loh pawhin khawilai dawra maw kan hmuh chuan a damdawi a kha kan ei a kan dampui hma hauh atang pawhin damdawi lei tur an awm ringawt pawh kha kan lawm em em a insen kha na kan ti lo a ni. Bible ah hian damna zawngtute hi mi chi hrang hrang kan hmu a zan inah hian han sawi vek sen a ni dawn lo va. Thenkhat chuan chumi damna an zawnnaah chuan Isua hi a panin an pan a, thenkhat a au a au pawl an awm a, thenkhat chu engmah sawi lo va, hlau leh khur chunga puan hmawr lo va dek ve hram hram a Lal Isua atanga beiseina nei damna zawngtute pawh kan hmu a nih kha. Zanina kan Bible chhiar bakah bikah hian Johana bunga chang khat atanga chang kua kan chhiar hian damna zawnga mi chi hrang hrang te Bethesda dil kama awm chungchang thu min hrilh a. Helai kan Bible hian Juda te kut pakhat atia eng kut ber nge pawh min hrilhfiah lova hriat theih pawh a ni lo a. Tin, Isua hi engti turin nge he hmunah hian a kal tih pawh Bible hian chiang takin min hrilh lo. Chumi hmunah chuan Beram kawngkhar pakhat a awm a, a bulah khan dil a awm a, chu chu Bethesda dil an tih kha a ni. Tah chuan kan Bible-in min hrilh dan chuan damlo chi hrang hrang an awm hlawm a, mitdel te, kebai te, zeng te tam tak an mu hlawm a. A ti a, damlo chi hrang hrang kha a sawi a, amaherawh chu damlo pakhat bika kha Puan chhuah a duh avangin a rawn tarlang ta. Damlo pakhat kum 38, 38 lai mai na tawh hi a lo mu ve reng mai kha a ni. Chu damlo chu engvangin nge chulai hmunah chuan a mut kan tih chuan kha kan Bible-ah tho min hrilh a. An in an rin dan chuan vantirhkoh khan dil kha rawn ti phone thin a, chumi phone veleh chuan a zuang lut hmasa piang te chu damna an chang thin an tih avang khan chumi beisei chuan helai hian a lo mu ve a. He a natna hi kum 38 lai mai ni tawh a, zeng nge ni eng nge a sawi chiang lo a, amaherawh chu kal thei lo, kal harsat a ni tih erawh chu min hrilh ta a. Tah hian a na hi chu kum 38 lai mai a lo tuar tawh a, a lo benvawn ve tawh khawp. mai a. Amaherawh chu he dil kamah hian engtia rei nge awm tawh chu kan hre lo a, damna duh a lo kal a ni. Tichuan, he damlo hian damna a zawng a, a nghak ve a. Damna nia hriat chu tui phone kha a ni a, chu tui phone chu zuan luh a duh ve a. Amaherawh chu chu tui phone ah chuan a zuang lut zawng zawng khan dam lo va, a zuang lut hmasa ber tih ni vang khan A, a phone a hmuh fuh tum te pawn an lo zuan luh khalh thin a ni maithei. Nun beidawng tak siin, kalsan ngam chuang si lovin tah chuan damna zawngin a lo awm ve a ni. Chutianga a awm lai chuan Lal Isua a lo kal tlat mai a. Chulaiah chuan Lal Isua'n chutiang ang natna nei chuan rei tak a awm tawh a ni tih a hria a tih Bible-in min han hrilh kha a tirah pawh i chhinchhiah bik ang u kan tih kha a ni a. Tah chuan Lal Isua'n he damlo hnenah hian tihdam i duh em tiin a zawt ta tlat mai a. Hei hi zawhna mak tak a nia, inzawh tur chi pawh a ni dawn a mi aw tih te pawh hian a ngaihtuah theiin ka hria a. Damdawi inah damlo hnenah khuan doctor enkawltu hian tihdam i duh em? Zuk thi ta ang sela. Aw, ka duh avanga hospital a rawn kal na nana engah nge chungte min zawh tih mai tur chi kha a ni a. He damlo chhanna turah chuan ka duh a, hei tui phone ka chang alawm damna a lo thlen hun tur ka nghak ve reng alawm te pawh a ti ni maithei. Amaherawhchu Lal Isua'n tihdam i duh em tia a zawh hian Ka duh e, pawh a ti lo. Amaherawhchu damna a beisei thu erawh hi chu ti zawng hian a chhang a. Ka pu, tuia phone hian tumah min tanpuitu tur dil a min dahtu tur ka nei lo va, midangin min pen thlak khat thin, a ti a. A beidawn thlak awm hle mai. A phone pawh chu a lo tawng ve fo tawh a, amaherawhchu midangin an lo pen thlak khalh leh thin a nih chu. Chu damlo hnenah chuan Lal Isua'n a ka tanpui ang che tih ang zawng pawh sawi ta lo chuan tho la, i awng phah la la keiin kal tawh rawh an ti ta thut mai a. He damlo hi eng ang takin nge chu thupek chuan a nghawng ang aw tih te hi han suang tuah ta ila. Bible in a min hrilh leh dan chuan thawk leh khatin a dam ta nghal a, a awng phah la a, a kal ta a, keiin a kal ta a ti leh mai bawk si a. Amaherawh chu chiang em em chu damna nia a lo hriat chu tui phone kha a ni a. Nimahsela, a mamawh tak tak zawk pawh hi a lo inhre lo va, a mamawh damna chu a hma a ding hnenah khan a awm reng a ni tih pawh a hrethiam chuang lo. Amaherawh chu Lal Isua'n tho la. an tih hi a thawhpui ngam ta tlat mai a, ta tang chuan damna a lo chak ta tih kha Bible in min hrilh a ni. Zaninah hian he group a tel zawng zawng te hi kan dinhmun enge a nih ka hre lo va, thenkhat chu taksa natna in a rei tak a lo phuar beh tawh te, thenkhat chu doctor te lam pawhin a khirh an tih leh harsa an ti em em. A mihring chhiar kawp atang phei chuan a dam zawng leh a tha zawng chuan ka kal tawh lo vang a ti ang a, beidawng dawn dawn rei tak tak harsatna lo tawk tawh te pawh kan awm thei a. Tin, thenkhat chu rilru lama harsatna tawk tlat mai. A tawk lo tena a va ho em an tih mahse kan mutpui hleih thei si loh, kan chaw ei te thleng pawh min ti buai a, kan ngaihtuahna min ruksak tlat ta chutiang anga harsatna tawk te pawh kan awm thei thenkhat erawh chu thlarau nun kawngah mahni pawh induh khawp lo. Lal Isua'n Johana bung sawm chang sawmah nun tam min pek a kha. Midangte tan pawh sawr chhuah tham nun nun tlo nun tak a nih mek laia mahni pawh induh khawp lo ngawih ngawih midangte tan pawh sawr chhuah chu sawi loh mahni nun pawh inkhawp lo taka thlarau nuna Hmasawn duh tak te pawh zaninah hian kan awm ka ring a, thenkhat erawh chu a Krista seng tana sengkhawmna ah thahnem ngai taka rawn bawl a, hma lam pana lo kal chho mek te pawh then chu kan ni mai thei awm e. Zaninah hian he kan Bible chhiar a Lal Isua'n tihdam i duh em a tih atang hian thil kawng thum emaw kawng li emaw rawn tarlan kan duh deuh hlek a, a pakhatna chuan nachinah lo chhinchhiah bik rawh u, chutiang chuan rei tak a awm tawh Isua'n a hria tih ka sawi atang khan pakhatna kan tarlan duh chu Pathianin kan mamawh a hria a ni. Zaninah hian kan awmna hmun pawh inang lova, kan hnathawh pawh inang lova, kan harsatna tawh pawh inang lo. Amaherawh chu nangmah siamtu leh i chhungril nun pawh pakhat mah hmaih lova hria a, i samzai pakhat pawh hrethiangtu hian i mamawh a hria ni tih hi lo hria ang che. Keini mihring zawk te hi chuan kan mamawh nia kan ngaih te hi kan mamawh loh, kan awh te hi lo ni fo a, kan duh satliah te hi lo ni fo a. Mahse Pathian zawk chuan nangmah kha a hriat chian em che avangin I mamawh a hria a, a hria mai ni lovin i tan ruahmanna tha tak mai Pathian hian a dah reng mai a, chu a ruahmanna chu Jeremia hnenah a sawi ang khan, In lama ka rilru putzia chu ka inhre si a, in hun hnuhnung tawpah chuan beiseina siamsak tur cheuhin Thil tha lo ni lovin thatna ka ruahman asin a ti a ni. Saptawng Bible kan en chuan I have a plan a ti a, plan chu in tan thil tha ka ruahman a, thil tha i hmalam hun atan thil tha a ruahman a nih chu. Kan Pathian hian kan chhiatna tur engmah hi a ruahman lo reng reng. Nu leh pa engemaw zat zaninah kan awm ka ring a, pi leh pu te pawh then chu kan nih ka ring a, kan tu, kan fate tan tuman thil chhia kan ruahman ngai lo. Thil tha kan ruahman a, amaherawhchu chu kan ruahman chu kan tu kan fatena kan ruahman dan leh a hneih theihna tur atana kawng an zawh duh tlat loh chuan a ngaihna a awm lo thin. Zaninah hian Pathian hian i tan thil tha a ruahman sak che a, i hmalam hun tur thil tha beiseina nung siam sak tur tein i tan a ruahman sak che a. Chu a ruahman chu zaninah hian a takin i chang mek nge i chang dawn em tih te pawh kha kan inzawh a pawimawh khawp mai. He damlo hnenah hian Lal Isua hian a mamawh a hriat tlat avangin he a mamawh hi pek a tiam a. Tui phone a chan laiin a beisei loh lamah damna kim ani hi chuan a taksa a ke bai damna hi a dil hi leh a beisei hi ni mai ka ring a. Amaherawh chu Lal Isua tih damna erawh chuan ke bai kal thei tura buatsaih ngawt kha ni tawh lo va, Phar tih thianghlim ngawt kha a ni lo va, complete wholeness, damna famkim zawk a kha pek a tum si a. Chu chu Lal Isua hian a mamawh a hriat tlat avangin he pa hnenah hian tihdam i duh em tiin a zawt a. He pa nena an inbiak hma atang hian Lal Isua'n a mamawh a hria tih hi kan Bible in chiang deuhin a sawi tlat tawh. Chumi atanga zanina ka rawn sawi duh chu kan awmna hmun inang lo tak tak te, kan rit phurh leh min delhtu leh Kan buan mek te inang lo tak tak te ni mah ila, i awmna hmunah khan i nihna ang ang khan Lal Isua hian i mamawh a hria a, pek che a tiam a. Lal Isua hian i hnenah i mamawh tak chu pek che a tiam a, i tan thil tha thatna hlir hi a ruahman a. Chu thil tha a ruahman chu chang tur khan i inbuatsaih a, rinna a ke i pen erawh chu pawimawh em em dawn a ni. Chuvangin i phar a, i phurrit a hria a, i natna a hria a, tihdam che a duh a. Chu i zawn mek I tuihal rehna tur a ni maithei. Chatuana i chawlh hahdamna tur a ni maithei. Khatia i thiante bulah pawh i share ngam loh. Aa tawngtai group ah i thian hnaite bulah chuan i lo sawi dek dek pawh a ni maithei. Nimahsela chung kan mi rin berte khawvela kan thiante bulah pawh kan share ngam loh. Lungngaihna chhungrila lo nei leh lo inmut mek. Pathian hnena a ruk te a i lo sawi thin harsatna i nei pawh a ni maithei a, chung pawh chu Pathian hian a hriat sak che. Kan va van nei em? Chutiang ang Pathian kan tana thil tha ruahman a, kan lungngaihna, kan manganna, kan harsatna min hriat saktu, kan mamawh min hriat saka min pek thiamtu Pathian kan nei hi kan van nei em em a ni. Isaia bung 38 chang khat atanga changa kan en chuan Hezekia chu Pathianin ti hian a ti thut mai a, Awle, an dam lo ka, i chhungte awm dan tur rel fel rawh le, i thi ngei ngei dawn si a, a ti tawlh mai a. Chutah chuan e, Hezekia chuan Pathian hnenah an tawngtai an kar tak tak mai a, Pathian tihdamna an dil a, an tawngtai tak tak mai a. Chutiang tak maia mittui nena Pathian nena a chhungril phawrh a, an nun pawh pakhat mah zep nei lova tlang reng rawnga Pathian an dawr tak hnuah chuan Pathian chhanna ropui tak mai kan hmu ta a, tah chuan ti hian a sawi a ni. Hezekia, i tawngtaina kha Lalpan a hria sin. I tawngtaina mai kha a la ti lo va, i mittui tla pawh kha hmu sin a ti a nih chu. Zanin ah hian Pathian hian heng kan ru kan tawrhna kan mang anna zawng zawng hi ama hnena kan thlen tumah midang hnena kan thlen ngam loh thleng hian kan harsatna kan mang anna hi min hriatsak a. Sual avang te, natna avang te, thurrit hrang hrangin a min dil avanga kan ṭahna kan mittui tla pawh hi a lo hmu vek a. Chutiang ang Pathian, kan awmna hmun atanga auh ei mai theih koh ei phak Pathian, misual ber pawhina a auh ei theih Pathian kan neih hi kan van nei em em a. Chu i Pathian chuan zan inah hian i harsatna a hriatsak che. I mamawh kha a hria a ni. Tin, Luka bung khat tlang 13 kan en chuan Johana lo pian dawn khan Zakaria hian a nupui kha Elizabeth-i a chin avangin Pathian hnenah hian ngen ngawt takin a lo dil a, a lo tawngtai ve a. Chuta Pathian thu lo thleng chu Zakari hlau suh. I dilna kha Lalpan a hria sin. Maw? Hlau suh, i dilna kha Lalpan a hria sin. Zaninah hian mihring lampang kan en chuan min nuai veltu leh kan taksa a min phuar tlattu lam kan en hi chuan hlauh te hi awl khawp mai a, rinhlelh te hi awl khawp mai a. Mahse, Pathian thuin i hnenah thu a sawi chu hlau suh, i dilna kha hria sin. Thinlung kehsawma Lalpa i auhna i manganna zawng zawng kha Lalpa hian a hriatsak che tih a hmasa berah zaninah hian ka han sawi duh a ni. Tin, a pahnihna ka sawi duh chu tihdam i duh em an tih kher hian duhthlanna a kawk ta tlat mai nih chu. Damlo damna duha helaia dila tui phone chang na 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 Lal Isua hian an zawh kher kher hi enge maw le kan tih chuan ka duh e kan ti a. Keimahni lamina a kan thinlung te a lama kan hawn ve hi a duh tlat mai a, kan duh thlanna a nghak a ni. Pathian hian min nawr lui a tum hauh lova, amaherawhchu keimahnia chhia leh tha hriatna fim tak min pek hmang hian, Duh kan thlan a pawimawh khawp mai a, he damlo hnenah hian tihdam i duh em tiin an zawt hmasa kher kher a ni a. Amaherawhchu he damna an zawh rual rual hian he damlo hian amah hian lo phuar bettu leh lo hneh loh hi lo nei rei ve tawh a ni tih chiang em em a. A. Tihdam i duh em? An tih pawh khan a ka duh e pawh a ti mai lo va, amaherawhchu a lo beih ve tawh dan zawng zawng te kha an sawi thin a, chhuan lam chhe te chu tirah chuan an siam ve a. A, ka pu, tuia phone in min dahtu ka nei lo va, tanpuitu ka nei lo va, an tia midang khan kawk leh ta a ni. Hei, Pathian ina mihring te hi min buatsaih dan leh min dawr dan hrim hrimah hian Adama bawhchhiat ni atang tawh khan midang theh kai, midang a puh hi kan ching em em mai a. Theirah ei suh ka tih che kha lo ei ta ni maw? an tih khan i hmeichhe min pek hi lo mawle an ti a. Evi, nang pawh an ti a, e rul hi lo mawle an ti a. Khatiang reng renga mihring te chu midang puh tur zawng hi kan ni. He damlo pawh hi A, a dam loh hian midang ka nei lo va, min puitu ka nei lo va, an ti a. Tiang khan ama harsatna lam hlira khan tanpuitu a neih loh leh khawhar ngawih ngawih thian tha leh duhsaktu a neih loh tur te kha a han sawi kual ta deuh duah mai a. Mi tam tak chu hetiang deuh hlek hi kan awm a, kan problem, kan harsatna hian Min delh rit lutuk a, kan damna lampang zawk en lo hian kan natna hi kan vulh leh lutuk a mawni aw tih turin a awm a. Pathian hian amah neitute hi a enge ni hrehawm reng reng leh hetiang anga hlau reng renga awm tur hian min siam hi ka ring hran lo va. Amaherawhchu he khawvela kan zin kawngah hian kan buan kan hneh lo avangin kan nih dan tur ang hi Mi tam tak hian kan nih chhuahpui lo mai zawk ni te hian ka ngaihtuah thin a. He damlo pawh hi kum 38 lai mai he na hian a lo tibuai tawh a ni a. Tin, a awng phah a tih a mattress a pawh hi a bel tlal tawhin ka ring a. Khalai a awng phah leh a taksa indep reng mai a kha enge ni amah chuan a lo hmang thiam ve tawh em em a tah chuan lungawi tak khan ka ti dawn nge ni amah ah khan Eng emaw beiseina em em pawh nei lo hian a lo awm ve tawh pawh a ni maithei. Tiang chuan hei psychologist ho in an sawi thin a, kan rilru lam ina tho thei lova inhriat tlatna te, hmasawn thei lova inhriat tlatna te, ka harsatna hi chu a danglam bik lutuk a tih anga keimahni lampang e kan duhthlanna pawh hmang thei lo khawp a, chumi rilru ina min delh beh chu kan tam em em a ni. Vawikhat chu bial ka enkawl laiin Kohhran upa damlo kan nei a. Bial ka enkawl tir atangin a damlo tawh a, ka awm ve chhung khan vawikhat mah inkhawm thei lo a, a bet reng mai a. Amaherawhchu a bet em em a kan hriat lai khan inah hi chuan a chang chuan a duh zawng te chu a ti thei a, a harh leh ang reng viau sia biakin kha thleng thei lo hian a inhre tlat mai a. Han tawngtai a, counselling han tih viau pawh hian Amah hian mi hi chhang zung. zung a, natna hi han zawt ila a hre chiang em em mai a. Amah hian min sawi khalh zung zung a, nat dan leh tiang zawng zawng kha Doctor tha kan kawh hmuh thin a, chumi chu chuti lampang specialist chu ania Aizawlah a thiam asin, a hnai vai a pan rawh han ti la, a doctor ai mah hian a hria maw tih tur ang hian a sawi zel a ti a, a sawi zung zung a thil a hre lutuk a, a puih pawh kan pui hlei thei lo a ni. Kan upa pakhatin a natna hi hria em Pastor min ti a, a natna ber pawh hi ka hrethiam lo khatia kan upa chuan a sawi thiam khawp mai a, a fing lutuk hi natna a nih hi tia. Hria nia kan inhriat tlatna te, kha kha ka nihna tur anga ka ngaih tlat tawhna te hi sual hnathawh hi ni duh fo mai a. Zohana buk sawm chang sawmah chuan Lal Isua'n ruk hmang chu ru tur leh tihlum tur leh tichhe tur lo chuan a lo kal lo a tih hnuah a lo kal chhan a sawi a, kei zawng nun an neih nan tam taka an neih nan a lo kal ka ni tih. Helai Lal Isua'n nun tam a tih hi pakhat pahnih pathum tia han chhiar chi tam kha a ni lo a, quality of life, nun tak, nun tlo, belhchian dawl, midangte tana sawr chhuah tham nun, chatuan hawlh tlang nun kha a ni a. Nimahsela chu nun chu Lal Isua'n amah rinna atanga kan neih leh kan kan hman ngam chen chena a taka kan hman tur a nih mek lai khan Setana hian min ruksak ve fo mai a ni. Ka testimony tawi te han sawi ve kha duh a. Covid lai khan Aizawl ah hian Executive Secretary ka nih vangin Lunglei lamah te committee in kan kal reng a, Kohhran motor kha chu phal a nih tlat avang khan Kohhran motor tih kan tar kha chuan kan vei reng thei si a, committee kha kan awl chuang si lo va, kan kal reng mai a, ah kan fimkhur ang reng si a, ka driver te chang chuan an lo positive a tiang khan A, a hawlh pawh kha min hawlh ve zing, positive contact reng reng kha chu kha kan in test zel kha vawi 14 lai kha min hawlh ve a ni. Min khung hrang zing khawp mai a, a vawi 15 nah chuan ka lo covid ve ta. Kan covid chu ka lawm hle mai a, ka lawm chhan chu thil dang a ni lo va, ka na em em hran lo va, chawlh ka chak a ni. Mahni ina awm a, a, committee ah phar buai reng reng lo va awm a, Mahni ina Bible te chhiar a, hla te ngaihthlak a, hahdam deuh a chawlh ve kha ka chak a, kan room ah ka inkhung hrang hmak mai a, ka lawm em em mai a. Room atangin Pathian thu te ka sawi a, YouTube ah te sermon te a Pathian ina khang hlau leh eng nge ni thlabar reng reng a kan awmna atanga Pathian thlamuanna thuchah te kha ka sawi dum dum a, ka lo that deuh hnu phei chuan e hetah khawthlangah te ka zin thla a. Tlangah mic kan fit a, ina awm ten an ngaihthlak theih turin a hlau lo tura Pathian thlamuanna thuchah te ka sawi a. Marawh chu a mak khawp mai, ka hriat miah lo lai khan ka dam tawh hnuah si khan keimahah khan a nghawngna deuh mai kha lo awm ve tlat mai a. Ka mu thei lo va, ka chaw ei a tui lo va. Ka ngaihtuahna reng reng a positive nge ni a eng zawng lam ai khan a thim zawng lir kha ka ngaihtuah a, khami covid kum pawh kha tluan dawn lo a inhriatna te, khawvel thil reng reng hi chu a ho lem vek a hriatna leh Pathian a nina min thlamuanna leh khang ang pawh kha ka zuk ring lo pawh chu ni chuang lo marawh chu keimah ah khan Chaw ka ei tui bawk si lo, ka mu thei bawk si lo. Ka nupui, ka fanau te ka hrilh ngam si lo. Thlamuanna thuchah sawitu kha eng emaw ti tak khan ka buai ta a ni. Amaherawhchu zan khat chu chutiang anga zan thum zan li ka awm hnu chuan nachina ka Bible rawn chhiar chiah Johana bung sawm chang sawm ka sermon fo hmang khan Pathianin min vaw harh ta a ni. Ruk hmang chu ru tur leh tihlum tur leh tichhe tur lo chuan a lo kal lo. Ruk hmang pa Diabola fin kherek lutuk zia chu maw? I nun hlimna te, Pathiana i chawlhna te, i hahdamna te, khang zawng zawng kha inrinhlelh tir che kha min tum thin a, min ruk sak a, a theih phei chuan min sawi sak hrep a, min hnuchhiah kha, min sawi sak hrep kha a tum a ni tlat a ni. Amaherawhchu a dawt leh chiah Lal Isua'n a lo kal chhan an sawi ve chu kei zawng nun an neih nan, tam tak an neih nan, nun tlo, nun tha, nun tak, belhchian dawl an neih nan lo kal ka ni tih thu khan min vaw harh ta chu ka au thawt mai a. Satan, Lalpa a ka nun thuh ruk hi min lo tih buai a, min ruk sak i lo tum a ni maw? tiin. Hnehna kan puang ta a, a mak khawp mai chawp leh chilhin ka chaw ei a tui a, ka mut te lo tui leh ta tiang khan. Chu Pathian rawngbawltu inti chung pawh hian Setana hian min lo ruk sak a, min lo hijack maw kan zin kawng ding taka kan pan thei lohna tur atan hian min lo hruai kawi te hi a lo tum nasa em em a, chu chu Setana tactic a ni. Tiang chuan kan thluakah a bei a, he kan taksa a kan natna hmang ten a bei a, tuna kan hmachhawn kan harsatna kan problem hmang ten min bei a ni. Amaherawh chu zaninah hian unaute u ka sawi duh chu, i harsatna kha eng anga ril leh thuk pawh a ni maithei, i natna kha doctor te pawn lo beidawng tawh pawh a ni maithei, mahse kan Pathian thil tih theihnaah hian tihdam theih loh pakhat mah awm lo va. Kan Pathian chakna hian phurh chhuah zawh loh pakhat mah a nei lo va. Kan Pathian thil tih theihna hian harsatna a chinfel zawh loh pakhat mah a nei lo tih hi ka hriat tir duh che a. Tih dam i duh em tih hi zan inah hian i nihna ang ang khan a zawt mai che a ni. Kha i harsatna i phur rit i natna ai khan kan Pathian thil tih theihna hi a chak zawk a. A rin tlak zawk a, a inhmah tlak zawk inhmah nan a tawk em em a ni. A chhan chu nang leh keiin a damna kan vei ai mah hian kan Pathian hian i damna tur hi buaipui zawk a sin. Zohana bungthum chang 67 leh 70 kan en chuan Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapumal neih chhun a pe a, mah chu tu pawh ring apiang an boral lova chatuan a nunna an neih zawk nan chatuan nun a ni phawt. A dawt leh chiah khan engtin nge tih? Khawvel thiam loh chuan tir turin Pathianin khawvel a fa khawvel ah tir lo. Khawvel amah avanga an dam theihna turin a tir a ni zawk. I dam nan a lawm Lal Isua hi a thiam che. I dam nan, i taksa, i rilru, i harsatna, hahchawlh nei zawn mek i hmuh theih nan, i tui hal reh nan Lal Isua hi a pe che a. Tih dam i duh em? I duhthlanna a nghak mek a ni. A dawt leh a ka sawi duh chu rinna hi kan thawh chhuah pui a ngai. Rinna chu Hebrai bung sawm pakhata thil rin rinna chu thil beisei te awm ngei a hriatna thil hmuh loh te hriat fiahna te kan han ti a. Rom bung sawmah chuan hriatna a lo awm phawt thu a sawi a. Hriatna chu Pathian thu vangin a lo awm a, a ti leh ta a. Helaiah hian rinna hi hetia kan ngaihtuah vang vanga a dik ang a kan han tih ang hi rinna a ni lo va. Rinna chuan inngah chhan a nei a, chu chu Pathianah a ni. Hetia ruah sur anga ka tia a sur ka ring em mai ka tia tlai lamah lo sur a ka va ring dik em kan tia chu chu rinna a tling lo. Ruah sur anga ka tia ni lo savula rinna a dik lo a ni lo khang kha. Rinna hi chuan ruah sur thei, sur lo thei anga inngah chhan nei lo ang kha a ni lo va, rinna hi chuan inngah chhan fel tak a nei a. Hebrai bung sawmpahniha chuti chuan chhungpui nasa tak ang thlirtuten min hual vel avang hian min tinhnawk apiang leh sual keimahni bet tlat chu i dah ve ang u. Isua kan rinna siamtu a ni leh tifamkimtu lam chu enin chu rinna kan tih hi keimah lam in en a, Tling lo leh fel lo rin tlak loh kha ni lovin, keimah ka in en a ka tlin loh, ka fel loh, ka rin tlak loh em avanga Lal Isua lam ka en a ka nih ang ang ka tluk luh ngawmna kha rinna a lo ni ta a. Chu rinna chu a taka ke kan penna ngamna zelah a awm a ni. Josua hnenah Pathianin, I ke phah a i rah chin apiang chu ka peng che a ti a. Josua hnenah hian, I rin chin apiang ka peng che a ti lo. A taka i ke phah inah a rah chat chat chin, a taka keimah rin min rin chhana i dai ngam chin apiang kha i ta ni ang a tihna a ni. Rinna hi chu seniority lam atanga neih chi pawh a ni lo va, a dai huai huaiin an chang tam a. A chhuh huai huaiin te pawh ti ila an chang tam thin. He damlo hnenah hian tho lai awng phah la la kein kal tawh rawh tih thu pek khan rawn thleng ta tut mai kha a nia. Thawk leh khatan a dam ta nghal a. Engtin nge a dam tih chu kan hriat. A dam tih hriat nan a thawh ngai tlat. Chu chu ni rinna zawka chu. Thut hmun atang khan hei ka va ka ka va dam si lo ve, i kut hmawr pawn min khawih bawk si lo, ka lu ang hatin min tawngtai bawk si lo maw, beisei dan kan nei thin, keini chuan Pathian en chutiang ka tiang chuan min ti sela keimahni a hna thawk sela tei kan ti fo thin. Mahse he dam lo hi a fak awm em em na chu. Tho la, i awng phah la la, kein kal tawh rawh tih tu lam kha en a, a tho ringawt mai ni. Bible chuan thawk leh khatah dam ta nghal a tih chu ti ngei mai mahse a dam tih chu engtin nge hriat thei? A thawhna chiah ah khan chu aw hria thuawih taka thawhpui chiah khan Pathian hnathawh, Pathian thutiam pelh ngai lo chu lo dik khet mai a, a tho thei ta mai a. Amah lo delh bet ve reng tu amah nena insi reng a awng phah chu a la ta zawk a, ke in a kal ta a, a mamawh tawh lo kha kha. Amah delh bet tu, phuar bet tu lak atangin a lo zalen ta. A awng phah lak atangin a lo zalen ta ti tawh mai teh ang. Kha nena insi reng leh inchen bel hlur tawh kha a thawhsan ta a ni. Mi tam tak hi chu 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 kan nih dan a ni lo va. Beisei dan kan nei a, chutiang khatiang chuan min khawih sel a, chutiang khatiang chuan min tih sel a tih beiseina kan nei thin a. Chumi kan beisei loh ang taka Pathian hnathawh a lo thlen a, a aw a lo thlen te hian kan thawh chhuahpui ngam lo fo thin a ni. Zaninah hian he damlo hnen atanga kan zir tur chu tho rawh titu aw hriah hian rinna in ke a pen a, chu chiah chuan a dam a ni tih kha Pathian hnathawh thlawn ngai lo, a harsatna leh a mamawh pek tiamtu chuan a thutiam chu ah chuan a lo ding chiang hle mai a, a lo dam a, a tho va, a kal ta nghal a ni. A tawp berah zaninah hian kan ti tawh phawt mai ang a, tihdam i duh em tih kha kan thupui a nih kha. Zaninah hian he tilai Bethesda dila Lal Isua leh he kebai kal thei lo indawrna ang ringawt hian kan ngaithlang tih ka va hlau em. I hnenah kan Pathianin tunah hian thu a sawi mek a, he zawhna hi zawh che nang pawh tihdam i duh em? Taksa a harsatna nei damna mamawh ngawih ngawih pawhin awm thei. Rilru a buan nei mek harsatna thu tak ina a bawh beh pawhin ni mai thei. Kan Pathianin tihdam i duh em? Ti zawng hian he zawhna hi han sawr nge ni han pawt fan zau ta ila. Tui hal rehna i duh em? Tui hal leh tawh lohna i duh em? Khawvelah he nunna enge ni? Khawvelah tui hal rehna i zawnga i lo chau a nih pawhin zaninah hian ti zawng hian he zawhna hi ka zawt duh che. Tui hal rehna i duh em? Hahchawlhna i duh em? Thlamuanna i duh em? Hlimna leh lawmna i duh em? Khawvelah i zawng thin a nih chuan i hmu ngai lo vang. Hla siamtu neng tinge tih kha, Aw Lalpa, khawvela tuikhur chawi turin ka tan a, mahse a tui ka in thei lo. Engvangin? Khawvel tui chu thihna tur a ni tlat. Khawvel tui chuan kan tui hal rehna min pe lo. Lal Isua'n Johana Bunglia Samari hmeichhia nen a inkawmnah khan Jakopa tui chhun chu a kawk a. Tu pawh he tui in apiang Jakopa tui chhun chhuah chu a kawk a ni. An tui hal leh ang. Tu pawh ka hnena mi in tur tui in chu kumkhua in an tui hal tawh lo vang a, an kaw chhungah tui hna a lo chik chhuak ang a, chatuana nun thlengin a chik chho vang a ti. Lal Isua'n a sawm che alawm Zohan a bung sarih chang 37 chuan kut ṭiak dawnin ring takin a au a, tu pawh a tui a hal chuan ka hnenah lo kal sela in tur tui nung lui a mi chu ka lo pe ang a ti. Jeremia bung hnih chang 13 ah chuan Jeremia chuan Israel faten Pathian an kalsan chungchang ti hian a sawi a, Ka miten thil pahnih an tisual si, enge ni? Pakhatna chuan kei nunna tuikhur hi min kalsan a, Pathian an kalsan a nih chu nunna tuikhur, tuikhuah anmahni duh zawngin an inker chawp a, tuikhuah khi tuitling thei lo chu. Vawiinah hian Pathianah lo tui hal rehna te, hahchawlhna te, hlimna te hi kan zawng a nih chuan Pathian a neitu hnena tanga kan vak bo nih chuan tui khuah khiah chuan tui tling thei lo a put ral zel ang hian khawvel ina a pek ang chi atang chuan a rawn lut a nih pawn a ral zel ang. Nimahsela, tui nung lui Lal Isua'n a pek che hi i in a nih chuan chatuanin i tui hal leh tawh dawn lo a ni. Tuihal rehna i duh em? Hallelujah. I phurrit chhawktu tur i duh em? I harsatna i chhungril bera i rum tlawk tlawk na leh i rit phurh chhawktu tur kha i duh em? Lal Isua'n Mathai bung 28 chang 11 ah, Nangni thawkrim leh phurrit phur zawng zawng deuh ka hnenah lo kal ula, keima'n ka chawlh tir ang che u ti. Lal Isua'n phurrit phur a tih hi heti lai mite hi Dan a chawlh tum mahni felna a Pathian khawngaihna hlawhchhuah tum te thei si lo te, mihring felna atanga hlawhchhuah thei si lo tum a thei si lo, dan zawma hlawhchhuah tum thei si lo te chu Lal Isua'n thawk rim thlawn in a sawi a, thawk rim leh phur rit phur zawng zawng te, dan ina a phuar beh zalen thei lo zawng zawng te. Ka hnenah lo kal ula, eng atan in phurrit ka lo chhawk ang che u. Ka nghawngkawl lo bat ula, phurrit phurh dan ka lo zirtir ang che u min ti a. Chu mai chu ni lo, in thlarau tan chawlhna ka peng chu min ti a, chawlhna min tiam a ni. A bikin thalaite nunah hian that lai hun chena hlim tak leh lawm taka hman tumna hi nasa khawp mai a. Nu leh pa te pawh kan bang chuang lo, amaherawhchu chu thalai nunah nasa lehzual a, hlimna leh lawmna kan zawng a, kan tui hal tih rehna tur nia kan hriat kan pan a, ruihhlovah te then kan tlan a, then chu sum leh paiah te, khawvel sanna leh hmingthanna te kan tlan vak vak a, kan tui hal a reh thei tlat lo, Pathian kalsan nun chu kha kha a ni. Zaninah hian hlimna leh lawmna i duh em? Psalm number 60 na chang 11 kha lo keu rawh. I hmaah chuan hlima khah liamna a awm a, i kut ding lamah chuan kumkhaw lawmna a awm a ti tlat mai. Zaninah hian maw thil reng reng hi a awm lohna tura zawn hi chu hmuh hi har tak a ni. A awmna tura zawn chat hi chuan thil hi a lo awm mai a. Hlimna leh lawmna te hi khawvelah khawvelin a pek ang chiah hian chatuan daih a awm ve si lo va. Hlimna dik leh lawmna dik chu Pathian hnenah, i hmaah, i hnenah ngei chuan hlima khah liamna, fullness of joy, a ni. Hlimna satliah a ni lo. Hlima khah liam zawih zawihna chu Lalpa i hnenah hian a awm a, i kut ding lamah khan kumkhaw lawmna ka zawn hi awm a ni a ti ang khan zaninah hian kan dinhmun kan nihna atang theuhin he zawhna hian min rawn thleng leh sela, tidam i duh em titu hi tidam theitu che i natna zawng zawng phur a, Kalvaria Kraws-a i sual leh i bawhchhiatna zawng zawng phur a, i tana nun petu Lal Isua kha a ni a. Isai bung 53 kan chhiar phei chuan ani chuan, Kan natna te, kan lungngaihna te, kan bawhchhiatna zawng zawng phurin Kraws-ah min tuar sak a, amah an vuakna vual chuan tihdamin kan awm ta min ti a, Lal Isua'n a tihdam thu che kan hmu a ni. Kha i natna, i lungngaihna, i harsatna zawng zawng kha Kraws-ah hian damna kim a awm a, he Isua hnenah ngei hian tui hal tawh lohna, Lungawina a awm a, damna famkim chu awm a ni tih hriain. Amen. I awmna hmun atang khan tidamtu che Lalpa aw hi tikhan lo dawng sawng la, i rinna kut ruak kha lo phar la, Ka duh e Lalpa, i tihdamna hi ka duh e. Zaninah tunah ngei hian i thlarau thianghlim hmang chuan min khawih thar leh la, ka mamawhna zawnah hian min khawih ang che tiin i duhna thu kha lo tang au pui tawp ang che. A kharna tur atan he dam lo hi damna an chang hi a mak khawp mai. Lal Isua'n tho lai awng phah la la kein kal tawh rawh tia kal nghal mai a. Inkhawm rawh ti reng reng lo mahse biakinah Pathian mite zingah a awm nghal tlat a nih chu. Lalpa tihdamna famkim changtute hi chuan Pathian mite zinga awm an duh thin a. Rinna hmun khat, thlarau hmun khat changte hnena fellowship neih te hi an chak thin a. Pathian chibai buk an duh thin a, a hnena lawmthu sawi a, amah fak leh chibai buk te hi an tuipui ber a ni thin a ni. He group a awm mi hrang hrang te thenkhat chu a inkhawm pawh biakinn pawh thleng thei tawh lo te pawh kan ni mai thei ni mahsela kan awmna hmun theuh atanga thlarau thianghlim zara Pathian chibai bukna maicham hunan awm te hi a van ropui em. Zaninah hian i awmna hmun atang khan Lalpa au leh la. Lalpa Thlarau Thianghlim pawlna chu a tharin sawm leh la. I mamawhna zawnah khan a khawi ang cheng a. I duh, i zawn thin, i tui hal rehna tur te, lungawina te, hahchawlhna te, kha i taksa ina zawn damna kim. He khawvel chhiar kawpah chuan chu chu a ni lo maithei ni mahsela, tui hal tawh lohna damna kim Kraws-a Lal Isua hmanga pek te chu a takin i lo chang dawn a ni. Tihdam i duh em? tih zawhna hi Lalpa ka duh e tih a chhang chungin Lalpan a tihdamna che Kraws a kawh hmuh che hi thlah lovin ka vuan tlat zel ang ka damna Kraws tihdam ka ni ta aw Hallelujah tia Pathian faka atana inpe zawm zel tur leh Thenkhat chu Kohhran zawnah mawhphurhna pawimawh tak tak sel pawhin an awm maithei. Thenkhat chu kan ni lo maithei. Mahse, Wenah hian Pathian hmaah rawngbawlna ki pawimawh tak in chelh a. Chutiang Lalpan atana a kohkhawm mak tak maia Thlarau Thianghlimin a hip khawm in ni tih hriain, He damna thu hi khawvel mite la hre lo te tui ha la rum mek te hnenah i puang ve zel ila, kan damna hi rinna in thawh chhuah puiin midang ten an chan ve theih nan he thu hi thupui ber i nei zel ang. Lalpana thu kan za tan hmalmin sawmsak rawh se. Amen.